A hmasain thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Tunlai Isu lar ber David-a thih dan chanchin hian mitin te a thawng na hle a, YouTube channel hrang hrangah chanchin update kan ngaithla mawlh mawlh bawk a. Tin, a hringtunu lainatna leh ama thlarau nun ngei mai pawh kan ngaihtuah pui a, chu chuan Zoram mipuiteah Khawngaihna leh lainatna avang zawkin mite thinlung a ti tuiral nasa hle tih a chiang a, chumi vang chu a ni teh chek ang chu maw? Thenkhat phei chuan an tawngkam thlengin an insum kar lo hle bawk a ni. Miten an chhiar ka lo beisei ruk reng leh ka lo chan ruk reng pakhat a awm a, ka thlir kual kim lo nge ka hre tawh lo va, tumahin an chhiar ka hriat loh avangin leh a hun lai a nih avangin chhiar chhuah lova awm atan chuan ka ui ta deuh a. Chu chu Tu rawng nge i bawl tih subject a hmanga Airfield Pastor hnena Pu Richard Emerald tein media hrang hrang kaltlanga message a thawnna hi a ni a, tunah i lo ngaithla ang u. Chu Airfield Pastor subject Tu rawng nge i bawl? Pastor, a hmasain rilru dam takin i awm ka beisei. David-a kha in quarter a lut a, in pawisa la tu a ni em tih hi hriat ka van chak em? David-a nu khan in pawisa bo pawh rul leh vek huamin a hmangaih a fapa ngaidam turin a ngen lawm lawm cheu a. A fapa sualna leh a dik lohna pawh hai hauh lo khan a fapa nunna chhan nan ngaihdam a rawn dil tak trawk trawk a, i lo ngaidam ve mai lo leh VDP lam te pawh biaksak ta mai lova i kut i silsan ta daih mai kha i rawngbawlna tur nia i ngai deuh em ni? Yma, VDP leh kumpuan te rawng em ni i bawl le? Nge sum rawng i bawl zawk le? I pawisa singhnih sangruk bo avangin David-a nunna in a chan phah bawk a, Pastor tunah hian pawi tihna i nei ve em le? David-a nu hnenah, In fapa kha lo tan lo phawt mai ula, in la ti zui bawk a. I fapa kut tuar chau tawh tak au thawm leh ka nu min chhan rawh ti lawm lawm thawm i ngaithla reng thei dawn em? Nu leh pa in fa an hmangaihna avanga an ngaihdam dilna chu i lo hnarsak ta mai a maw? I rawngbawlna ah hian sual ngaihnamna thu i sawi ve ngai em? Pathian hmangaihna i sawi ve ngai em? Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, i sawi ve thin ang tiraw? Kha pawn thleng khan min rawn thlah a, pawnah khanin pastor khaw takin min lo phone sak rawh aw, va tawh lo turin min tih sak rawh kan ti leh a ni. Tah chuanin nia ka lo tum dawn nia a ti ta. Tah chuan awi mahni fate hi tan lutuk tur a ni lo min ti nih chu pastor chuan maw chuan ina inchhung atia kan chhuah dawn an in kan chhuah dawn an ni khan ni e mahni fate hi han tan lo phut ila min ti min ti bawk a ni chuan nupa chuan maw mahse ka chhang chuang lo kei chuan ka khalh mah in ai tawngtaina chu kan hmang lo aw engmah tawngtaina a hmang lo amah pawn maw zahmah leh kimi an lo leng a kimi te pawh khan kan tawng dan chu an hre vek ang an nupa in an lo leng a maw kan tawng dan zawng zawng chu an hre vek ang. I thiamna leh i theihna te Pathian rawngbâwl nân i hmang zêl dâwn emaw tih laiin i sum neih chhun pawh a nih ka ring lo. I kuta i kawl a bo vangin nu pakhat chuan a fapa a chan phah asin. Ngaidam nih aia ngaidamtu nih hlutna leh ropui zia i hrethiam pha meuh lo em ni? David-a te nufa i ngaidam khan khawtlang khan an ensan dawn lo che asin. An hmelma i nih phah dawn lo asin. I pawisa bo hmuh let tuma tha thawhtute khan David-a ni lovin nangmah Ngaidam thei lo tu zawk kha asin an dem dawn che ni. I hrethiam lo em ni nu hmangaihna nasat zia hi. Khatiang a nih theih nan khan i nu in theih tawp a chhuah ve ngei awm si a. Pathian rawng bawl zawk la, nangma rawng bawl tawh lo hram rawh. David-a nu pawh a fel bik lo vang. An nufa kha khawtlang tan an thaw hlawkin mi zah an kai lo pawh a ni thei. Nang, rawngbawltu inti talin an zahawmna i humsak khan Pastor pakhat vangin mi zah an kai phah thei asin. Pastor khan ka ngaidam che u tih a tia, tawngtai leh te pawh a nei pui a, an nupain biakin an tawngtai a tih thleng ten an awm. Aw aw min tawngtai sak lo, min tawngtai sak lo hrim hrim tawngtaina pawh hmang lo e, in hmang ang em a, ka lo tawngtai ang che u pawh a ti lo reng reng, tawngkam khat mai mai. Chuan tun thleng pawhin e, Aw, an nei lo hrim hrim tun thleng pawhin maw? A kumpuan duty an maw pastor emaw pawh chu tiraw? Aw, aw, engmah lo ka ni mah nia. Ka rilruah chuan ka ngaihtuah a, Oi, hmeithai te kan ni min hmusit lutuk a nih hi, ngaihtuah man hmel em pawh an rawn lan duh loh na ti te ka rilru lo awm mai mai chu. Mahse, tunah chuan mi ropui lem lo nufa te avangin nang chu mi thinhrik leh mi nuihzat atan i inchhuah ta mai hi a pawi ka tihpui hle mai che. David-a nun chan chhan i tangka hlu tak khan tu nun namah i lei thei dawn lo va, tu thlarau bo tak chhan chhuak ang i maw? In nupa chuan in fate an dik lohnaah pawh fate tan ngai lo in ni ngei ang a, nu pakhatin a tlawm thei ang bera ngaihdam a dil lai cheu khan i rawngbâwl sak i Pathian chuan engtin tak ngai ang che maw? Mi fel tam tak aia mi sual pakhat sual sim chunga lawm thin Pathian chuan a la ngaidam duh ang che, nang pawh chutiang chuan ti ve rawh. David-a nu rilruna i hnem zo ang em? Nu thinlungna i tidam leh thei ang em? Rawngbawltu pastor tam tak hming i hliau phah bawk asin. I thuam mawi tak pastor thuam khan a hliah khuh zo meuh lo a ni maw? I nihna dik chu. Hausa leh nei deuh te inah bial i fang zing deuh bik em? Rethei leh pachhia te kal kanin bial i fang thin lo maw? Ruihhlo ngai chhanchhuah ngai tam tak an awm laiin i sum bo i zawng zawk si a maw? Davida pawh kha a thlarau chhan ngai leh chhan mamawh a nih reng laiin chhan ta mai lova fam a lawi i pawisa lo hi a mak a ni. Eng rawng nge i bawl a, tu rawng nge i bawl le? I chhanna ka nghak e. I chhanna nghaktu Richard M. Ralte. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Hebrai bung 12 chang 14, Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u. Chumi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang. Aw le, khati zawng kha a nia, min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni e.